Pathianin rem a tih chuan October ni 17 a tanin kar khat zel camping Rangvamual Truck Terminal ah khuan rampum huap camping tih hming puiin Gospel Camping pui a awm dawn a. Frederick hi kan hre deuh theuh ang a, kei pawn ka hriatna a rei ve deuh tawh a, rawn bawl atang tho a hria kan nia. Aaa amah hi a thlarau mi khawp mai a, kan hre vek a, ka lampang kha chu sawi ka tum lo a. Amah erawh chu he camping an neih tur chungchangah hian thahnem an ngai khawp mai, thahnem a ngaihawm bawk a, chu chu heng laiah YouTube channel te kan lo enkawl ve a, kan lo neih ve, a lo chhiat lak ve deuh takah chuan ti mai teh ang. Aaa a mihring a tak tak hi chu engmah ni lo mai la, kan channel neih kan content te lo lak ve deuh huk, lo dak ve deuh huk te awm thin a, chumi zangah chuan mi te pawh an lo hre ve a, chumi chu a nih avangin he an camping hi Mizo mipuite tana nasa taka hna thawh theih nan theh dak ang kha a tul a, chumi tan chuan keini te pawh thawhpuiah te min rawn sawm tila mawi lo ngem ka hre lova, thawhpuiah te pawh min rawn beisei ti zawk ang aw. Tichuanin chutiang chu nia tun tumah hianin eng nge a thusawi hi eng pawh nise en zel phawt ang aw. Hei hi a rawn intan chhoh dan tak chu Rangva mual kan tih chuan kan thinlungah rik dan a neih hi. Zuzuar veng ruihtheih thil tamna hmun tiin kan thinlungah a ri thin a. Umm. Kan en zawh vek dawn lo nia, in en zawh vek duh chuanin khi Bethel Ministry Mizoram ah hian va kal tau lo, hei chuan subscribe thlap tawh a tah hianin video awm ta chim chiang in en dung a. RV tih chuan a sawi kha dik khawp mai a, thil tum hi a ropui ka ti, thil tum ti mai teh ang a mimal in a tum pawh ni bik kher lo mai thei a, a chip chiang in engmah a thuk in kan va hre ve lo a, chhan chu awmna hmun te in ang lo va. Committee na te leh thil zawng zawng kan tel ve thei lem lo va, lunglei lamah daih ka awm avangin Marawh chu a ropui ka ti, RV tih miin a kan hriat thin dan thla kan han tum hi ropui ka ti a ni. Chumi chu an tumna ropui lutuk avang hianin hemi zinga eng eng hemi a lo tel ve theih na zawn zawn a lo tel ve kha ka hnial lem lo a ni keimah chuan. Chuvang chuan tun tumah pawhin video ka rawn siam a ni a. Nih pawh a ni ni. Amaherawhchu chu khawmi veng chhungah khuan Pathianin rangvamul khu a ti danglam ang tih rinna nung nei tlat mi engemaw zat hi an awm tlat mai a. An kohhran upa, upa khawchhana te khu ka thinlung a khawih khawp mai. Kum 80 chuang a ni tawh. Pathianin rangvamualah thil ropui a ti dawn. Chumi hmu tur chuan min ti a, chumi hma chu i nunna ka zuang a ti a ti ve tlat mai nih chu. Umm. Kan awmna vengah han ngaihtuah ta ila, kan awmna veng hi aw veng miten an sawi pawh khawi veng nge nih te sawi nuam lo khawp hi han ni ta ang se, rangva mual ka va hmuhsit thil ni lovin rangva mual han tih chu a nuam vak lo a ni. Kan kohhran te pawh an awm ve a, rangva mual te pawh rangva mual a awm chu an te fiamthu thawhna hian kan hmang zui thin a ni. Chu thlarau lampang vei tan chuanin a rilru nat thlak a, a veng ang zawng pawn Mizo te phei chu intibil kan nia maw kan in la bil a kan in khatiang a nih avang khanin A kan veng khatiang ang ka veng han tih ve tur pawh mi ina an ngaihdan thin a kha zu zawkna hmun leh khatiang damdawi leh tih vel tih tamna hmun anga an han ngaihtuah tur kha rilru thlak ve em em ang tih kha a hriat thei a. Dawn tumah in reaction in ka rawn sawi dawn nia ka duh duh ka rawn sawi dawn ka tih kha. A mak a ni aw, nikum hmasa khan min hrilh tawh. Chumi hma chu Lalpan i nunna ka zuah dawn a ti a ti a, kum 74 vel a ni tawh a ni. Chu mai bakah Pathian mi tak tak eng emaw zat an awm a, hemi venga ka awmna chhan hi ka mission field a ni ti ngat ngat. Lalpa ropuina rawn lan chhuah hun lo nghaka lo beiseitu mi eng emaw zat an awm a ni. Kan vengah hian Lalpan hna thawk dawn, kan khawtlang hi a danglam leh dawn an ti tlat mai a ni. Min ruihtheih thil par tlanin a rawn kal a. Pathian hi tlaiah inkhawm lovin khawlai zawkah ruihtheih thil zu, a par zu dawn turin a rawn kal khawm thin. Nimahsela hei ngei hi Golgotha ni tawh lovin Isua chu nasa takin a ropuina rawn lan chhuah tirin Kalvari tlangah Isua'n a thawh par tlanin rangva mualin a rawn la kal khawm dawn an ti a, Lalpa chu fak i lam rawh se. Awle. Kan ngaithla zel lo mai ang, chun chu channel ah hian ve en ila va ngaithla ve mai ta ila. Tun tuma ka rawn tarlang duh zawkah chu zawkah chuan Rangva mual hmunah hian Zofate chhan chhuahna camping a awm dawn a, engtik atanga tan nge tih kha October ni sarih tawngin keini hi inkhawmpui kan nei ve dawn a, October thla hian chumi vang chuan kei ka va tel ka va kal ve hman kher lo mai thei a, erawh chu theih pa tawp a support pek te kha chu kan tih tur a ni a, kohhran bil leh tih zawng pawn an ti lem lo va. A thlarau bo chhan chhuah hna kha ni deuh tawp mai niin ka hria ka lo hriat dan chuan. Chuvang chuanin nakinah Channel ah te pawn live tur ah ngai ta ila chungah te pawh chuanin lo chhim ve ila hmuna kan kal thei lo nih pawn an kalphung tur zawng zawng te pawh a kha tawkin update te channel dang dangah ka channel lovah te pawn rawn ti chhuak thin tur ah ngai ila he rawngbawlna hi i support teh ang u. Chulai rangvamual hmuna saw Pathianin a thlak danglam thei nih chuanin Mizoram chu nghawng leh via vang lo ngai reng mah ro Mizo te chu thlarau a ti deuh hut ah hianin kan nga niang sa hawk nasa thin khawp mai a, chutah chiah chuanin eng eng emaw boruak chu rawn thleng leh ngei dawn tih hi kei chuan ka ring a, chu chu reaction te pawh kan rawn siam anga tinge niang maw a lo ngaichang phawt teh ang October ni sawi atangin ka lo ngaihven dawn nia. Ah youtube channel ah pawh hmun dang dang ah pawn a rawn ti sup sup mai ang ka tih kha. Tun tumah hianin a vawi khat nan ka channel ah hianin tian video ka rawn siam ve a, ka channel en thin tu ten an lo hriat ve nan ka rawn tar lang a ni. Aw.